dar ngon ho hi mar thla dik tak nel pui sing fapa bunglal fapa sivan ngul fapa lelu fapa sha sama fapa te hi dar ngon thla an ni dar ngon ho hi sakei nen in unaw an ni an ti thin man lai chuan dar ngon ho an thi in dar ngon sum hmuna sakein asa se avada thina dar ngon ho hian sakei pel nan silai kol hnam feile hmanraw dang reng reng hotir an phal ngai lo historian thenkhat ho chuan Mizoram thlangtlak hnu in nam tinin tlang hrang hrang bo a ziak an om nuala amai ro chu Mizoram thlangtlak ma dei Burma rama chen lai atangin nam tinin tlang hrang hrang an bo ani ti a hrilhfiah tu chu Burma a khian mar hnam hengkhua zote thiak khawbung lawi tlang leiri tlang rih dil bul le adang te alo awma khaw tam tak chu rauhsan an lo ni tawh a tunah khian lawi tlang ngen te le punte khua ala ding reng ani tuna Mizorama an thlangtlak hma khan Burma rama dar ngon ho khaw pakhat a awma dar ngon chhung kaw pakhat lo bulah tuikhur pahnih keimi tuikhur le tuikhur pa ngai a awma man lai kawl ram dawi hrat lai ani a heng hun lai hian dawi tih vel a lar bawk a niang nikhat chu an hnathawk tui hal tawh kha an nula tui chawi turin an tira keimi tui in lo turin an chah molmol a nula chuan engtin nge a awm reng reng tiin a in chin ta a zanah chuan inleng a nei ta a zan re tak thlengin inleng a nei a an beng chen awangin a uin a va hau hlawm a nula thinrim chu a mit a lo sen ta a tin te chu a rawn sei ta a ha te chu a rawn sei ta vur mai a a mei te rawn chawr ta a chuta tang chuan keimi tui a in tih an hre chhuak ta a tukah chuan a khaw nawtin an inkhawm a ruai ṭha in thlahna hunser an hmang a thu an thlung a an thutthlun chu he nu hi keimi ani tawh awangin ramhnuaiah a khawsa tawh ang dar ngon ho le an ran te chu a tin a ve ngai lova veng him turin thu an thlung a chuan dar ngon ho an thi in varal turin thu an thlung bawk a dar ngon ho chuan an hriam hrei leh thil dang reng reng sakei pel nan midang hawtir lo turin thu an thlung leh a sakei an thih zan chuan sun nan leh an tawr zia lan tir nan ramhnuaiah meipui an va inchem chawk thin tlai lam zanria ei kham chuan kumkhua a ramhnuaiah khawsa turin a chhuak ta he dar ngon nu keimi a chang hian fa tam tak a thla pung ve ngei tura ngaih ani awangin chung ho chu dar ngon thla ni tura ngaih ani dar ngon hi an thih hma in sakein an sum hmunah ramsa bawp an va dah in an in hnuaiah riakin var ṭianah ramhnuaiah bawk a kir leh thin he keimi tuikhur hi dar ngon tlangval leh nula in ngaizawngin an ina an tlan bawa voin ni thleng hian an chanchin hriat ani talo tiin an sawi dar ngon ho chu Burma ram ngon hmun atangin thlangtla in ṭiau in palkaiin tuna khuangleng khua Mizorama an awm lai hian pakhuangin ro a rel a hun a lo kal leh deuh hnu in mar in rem changa la in sailo rawn thlangtla khan sailo lal than hrang an khuangleng hi a awp ta a hun a lo kal leh hnu in Burma sukte in khuangleng hi an run ta ani than hranga hovin phaya vai ho run tumin tlangval engemaw zat an chhuak a chuti lai tak chuan than hranga salnu chhiahhlawh nu dim nemin Burma rama sukte ho a hrila Mizoram khaw ṭhenkhat an run ta a khuangleng khua an run ṭum hian sukte hian an pasal te an that a an nupui leh fanau te sala an hruai a chung ho chu lal khawl leh thangneih khawl an ni a an fati leh an ni pahnih chu sukte hoin sala an hruai ta a
in an thlen pui chuan aman tu ten an fa te hi fa angin kan nei sak anga an ni pahnih hi chu hring ei te chingah kan hralang ti a an sawi chu an lo hriru a chuan an ni chuan kan fa te kan chan ta tho tho dawn ani chuan ti in an rel ruta a run vadung chu a lo len em awangin an dai kai thei talawa beidong taka run kama an hoi kwal velai chuan sakei hi an lampanin ron kala an hma a chuan a mei then kwalin se si lovin a renga chu vele lalkholin ama hi pathianin min hruai kai tura a lo tir ani hi atia sakei meya chuan a vuana sakei chuan run lui chu a hleuh kai pui ta a thianu thang nei khol po chu sakei meya vuan in lui ral a hleuh kai pui le a chuti lai chuan tu dim a ron thleng ve a sakei chuan hruai kai tumin ava hnaia tu dim chuan sakei chu lo hlau em si a nima sela lal khol te chuan lau su a meya khan vuan la a lo kai pui ang che an tia chu vele chuan sakei meya chuan a vuana a kai pui ve ta a an pathum chuan sakei chuan an hnunga a zui ve zela zana thingbula an ria te chuan an bula a riak ve zela sakei chuan a ron zui ve zela an khua khuang leng an thlen dawna lalkhol pa thang en nen an in tawka an kal dan le sakei in run lui lian atanga a hruai kai dan a soya lalkhol pa chuan sakei in a kal san na cheu a hla to em atia an ni chuan sulai deuh saw ani e an ti a lalkhol pa chuan ti hian lo om ula sakei chu tawngkam tha in kawa thla ange ati a lalkhol pa chuan ring tak avin ka te ral le melma le tuipui lian chunga i ron hruai kai awang le mel malaka i ven him awang in i chunga kalom em a chu wang in zan ina kanin hnuaya vokpui hi ron se ro ati a asoi ang nge in zan thim hlima vokpui chu ron se ta nge ya anin leng tlangwal rual chuan sakei chu hno bawan tuma lalkhol pa chuan a khap ta a not su ka fa te ral kuta ta a ron venga run vadung lui liana in tokin a hruai kai boka chu wangin kalom em a atana ka pek hrim hrim ani kha atia chu wang chuan hrethiamin an hnot talawa pastor HD Zakhum pa chu laltin siak ani a laltin siak ni chu lalkhol ani thang nei khol hi puthomanu puzo selpi ani kumsang kha zakwa som pani velai khan tar takni in aboral ta ani heilo po hi dar ngon haule sakei in lai chin dan hi soidan tam tak ala om bok ani